KL Mizo Production atangin vawiin hi July ninga sanghnih 22 thawh leh ni a ni a vawiin ni ah hian Serchhip WhatsApp group lian tak mai pakhat thupui saihona group chuan helai Sarawm Special School Serchhip ah hian eh tanpuina pe dawn a chumi programme chu tun hunah hian kan hmang dawn a ni. Programme pawimawh deuh mai lawmawm deuh mai hun tawi te kan hmang dawn ni. In lawm em? A lawm maw? Kan lawmna tur pawh kan la sawi chiah lo a, kan lawm hma thei a tha khawp mai. Awle, vawiinah hian kan sikul min veitu leh min khawngaitu kan hmu bik a, tin keini hi ka nau tak em em dana hi mi sikul milian sikul ang mai hi kan nih lawih a. An kal tur hian inah kan la vek a, kan dah leh vek a, chulai chu hau tak em em lai a nia. Tih lo chuan khatinga kan tih loh chuan sikul kal thei an awm si lo va, an chhuai lei thei bawk si lo va, harsa te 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 kan ni lawi. Chutih lai chuan kan tawngtai a Pathianin kan tawngtaina min chhang a, kan hotute a bikin hei Sarzuia te, Marengi te, Hminga te an rawn lang thei a, kan lawm hle mai a. Vawiinah hian Shalom School-in tih takzetin kan lo welcome chu a ni. In anmahni lam atangin tih tur te an neih an tih zawh lamah tawpna siam chhoh mai turah ngai ta ila a thawm e. Kan sawm ange. Awle Pu Chairman ka awm e. Hei vawiinah Salom Special School a zirlai duhawm tak tak te Tin thawktute leh school enkawltu board hotu zawng zawng te inzavaiin thupui sawihona WhatsApp group hmingin chibai kan buk cheu a, duhsakna kan hlan cheu a ni e. Tichuan hei tun hnaiah June thla ni 21 atang khan Salom Special School hi tanpui an ngai khawp mai a, Thawhlawm, Thawkhawm ang u hmiang group member ten tiin mi thahnem ngai ten rawtna an rawn siam a, tichuan a ni tak alawm maw tiin thawhlawm kan phal ang tawk tawk te tlem luam lovin kan han la khawm ta a, tichuan June thla chhung kha tho thei hun chhung kan ti a ni a, amaherawh chu tlemin kan han phawt sei leh hlek a, a inlan hun te a ti mai thei lo bawk avangin nimin thleng khan thawhlawm kal a rawn lut a, nizanah erawh chuan a tawk tawh rawh se, khar tawh ang kan ti a, a list te print kan duh tawh bawk si a, tichuan kan khar ta a ni a. Tichuan hei thupui sawihona group Thupui Sawiona Group kan tih mai a hi kum 2016 June ni 19 a din create kha a ni a, chu chu kei hi a creator a group siamtu a hmingin ka ni a, tichuan a kal zel a vawiin hi kan thleng ta a, tunah hian Kan kan hnathawh tawh tlangpui kan report ve hrim hrim ang e, he kan hotute hriat tlan atan hei thupui sawiona group hian tanpuina thawhlawm thawhkhawm hi ah kan uar khawp mai a, kan ti kan ti mai a, a thawh tama te phei chuan an thawh teuh tawh awm e, tichuan heng hi thawhlawm kan thawhkhawm tawh dan a ni a, Zen Hospital. Tuna kan District Hospital monitor leina tur hian nuai khat leh singli leh sanga kan thaw khawm a, monitor leina bakah khan a chuang awm a, chu chuan nau enghemna baby warmer te kan lei bawk a. Tichuan detox camp kan buatsaih tawh bawk a, detox camp ruihhlo ngaite pual camp kan buatsaih a, tah chuan kan thawhlawm hmuh zawng zawng hi nuai khat leh singa leh Sangruk leh zakua 70 a ni a. Pu Lalthangliana Savawm seh Darnam veng tanpuina 10,000 1,300 kan thawhkhawm tawh bawk a. Tin, One Man Band-a Pu Lalduama faina kawnga taima taka hmalatu tanpui nan 2,000 1,500 kan thawhkhawm tawh bawk a. Tin, Youth Icon Top 6 a tling Lalbiak Lua eh Lawmpui nan cheng 2570 kan thawhkhawm tawh bawk a. Tin, Joseph Lalrinawma Chiatlang ralna kan ti a. Joseph Lalrinawma hi kan la hre lawmin ka ring a. Ih thlana thlan a nu thlan chunga tapa kha ni kha kha kan va ral bawk a. Cheng 32,240in kan ral a ni. Tichuan, mi mi harsa te pual Krismas thil pek tum khat kan thawhkhawm tawh bawk a, tah hian cheng 84,900 kan hmu a. Tin, Remruatpuia Serchhip Ramthlun veng a nu Pi Laldawng-Liani chumi damlo tanpuina tur chuan cheng 5,500 kan thawhkhawm tawh bawk a. Remruatpuia hi a dam zo ta lo va, a natna pangngai bakah Covid in a belhchah avangin a dam zo ta lo a, Falkawn Referral Hospital ah a boral ta a. Chuan Pi Lalhmangaih Chiatlang dam lo kanna 21,000 kan thawh tawh bawk a. Tichuan, a vaiin tuna Salom Special School tanpuina tel lova kan thawhkhawm tawh zawng zawng hi nuai nga leh 2,000 leh 500 leh 180 a ni a. Tichuan, tunah hian Salom Special School tanpuina tur hian thawhlawm te kan han thawhkhawm leh a. Chutah chuan cheng 3,000 leh 1,100 mi thahnem ngaite thawhkhawm kan han dawngkhawm a ni a. Chumi nena vaia belkhawm chuan thupui sawihona group ina thawhlawm a lakkhawm tawh zawng zawng hi cheng nuai nga leh 500 leh 800 leh 480 a ni. Chu chu bengvar nan ka rawn report ve hrim hrim a ni e. Tichuan hei tuna school tanpuina kan han lakkhawm a hi kan group member active member Pi Marengin min lansak ang a, tichuan Pi Marengi kutah kan dang a, anin min rawn lansak sela a tha nge Pi Marengi lo sawm ang. Thupui sawihona WhatsApp group ten Salom Special School tanpuina atana cheng 31,500 kan thawhkhawm chu Pu Vanal chhunga hnenah tunah kan lo hlan ang. Beng ring han beng leh teh u le ring deuhin ai ringin ava khai le ava lawmawm em kha kei ka hriat vawi khat na la nia in activities a kha beng var thlak hle mai a thil tangkai tak a lo ni vawiinah hian ah kan la Lisuan I a rawngbawlna atana a ngaih pawimawh ber rual ban lo te zingah in rawn lut a, kan lawm em em mai a, heng hi kan la Isua hmangaih te an ni a, hei kei pawh ka la cheng rei lo va, ka awm hnu a mak ka tih chu kan zirtirtu tena an enkawlna ah hian heng kan naute hi in lama tih harsa ang reng tak tak an ni tih te ka hria a, Amah chu sikul vel leh heng an tihna hian an inhmangaih em em mai a, an inhau ngai lo va, motor an chuan dawn pawh hian an inkian, an inhau ngai lo tih hi a ropui ka tia chu chu vawiinah hian kan share belh duh chu a ni. Le tikhan eh Salom. School hian helaia kan group hotu ten duhsak taka thawhlawm hi tangkai takah kan hmang thei ang a, tin heng mite hi hun rei tak sikul an kal thei phah tawh dawn a ni. An chungah kan lawm em em a lawm nan vawikhat kut Ale kan hun. Nunung atan kan Vice Chairman tawngtai lawmthusawi tawngtaina hun hmang turin kan sawm ange. Kan zavai in ding ila, kan ding thei chu maw? Kha mi kha. A ti khan lai di tuk mai aw. Le Pathian hian e tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian i malsawmna hi Kan hriat loh lam atang te hian a lo thleng thut thut mai a. Vawinia pawh hei kan sikul Salom Sipisial Sikul chuan kan rin loh leh kan beisei loh leh kan hriat ngai reng reng loh WhatsApp group-a group pakhat thupui sawi ho group atangin thil thlawn pek ropui tak mai kan han dawng hi Kan lawm em em a in hnenah lawmthu kan hrilh a che. Heng WhatsApp group tam ber te hi chu fiamthu thawhna te leh thil dang dang a ni tih kan hria a. Amaherawh chu hei an ni group hi erawh chu Lalpa kan Pathian kan ngaihthlak tawh ang khan rawngbâwl hna ropui tak hi an thawk a ni tih vawinia hian a takin kan hmu a ni. Chu an thupui sawina ah chuan he sikul hi pa chhe tak engmah sawrkhar leh thil dang atanga inhambeina nei lo a nih zia te hre chiangin kan harsat leh kan mamawh te hria a rawttu Na in hnai thawk a, support tu engmaw zat i pe a, chutah thil pek petu tam tak, phal tak maia petu te min la pe hi a ropui kan ti a, kan lawm a lawm thu kan hrilh leh a che. A petu zawng zawng te hi Lalpa na in a let tam takin malsawm ang che. Keini tan, kan sikul tan malsawmna a ni tih kan hria a, chuvangin Heng sum avang hian he sikul pawh hian hmasawna rahbi theihna turin Vawiiniai hnenah kan rawn dil e. Heng kan thil pek zawng zawng te leh Lalpa kan za vai hian Vawiiniai hian kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn inhlan e. Amen. Aw thla lang aw. Photo session. Thla te lawm te nia. Ngawrh ka lak tum hi. Ah tunah hian kan hlan fel a Salom Special School atangin thingpui tui tawk kan in dawn a ni. Heng hi Salam School zirlai duam tak Salam School zirlai duam tak tak te an ni an dal hlawm hle a ni hei an form pawh a mawi. Aw lollipop an dawng a ni hei. Pianpung rual ban lo tih hi Pu Lalhmangaih chawngthu min puahsak a ni hi kan school tana min puahsak a ni. One, two, three. Pianphung rual ban lo pur rit mai, hmangaih leh buaipui ngai tiin tlangin nise min entawn thin. Chhungte tan ngei pawh phur rit kan nih chang hi a tam mang e. Kan tawng kan tho kan nuih dan te, hriatsa pawh theihnghilh leh zel, kan duhsang reng ni bik si lo. Muthilh duh tan muthilh awm, khawngaih duh tan khawngaihthlak kan ni e. Mahse kan hlim kan lawm kan lungngai lo. Mittel, Sehai, Zeng leh Bengkawng te nen pianphung rual ban lo chikim reng pawh tilang thintu Lal Isua khan min hmangaih si, min tanpui zel thin. Kan veng khawi khawi ku. Hei hi lawm awm i fa nia hei hi thal i fa. Ah. Kan han enkual hei hi main room a ni a class room a ni helai hi. Aw ih sawi tawng khan vawinia Salom Special School te tanpui nan WhatsApp group lian tak mai thupui sehawna group chuan eh thawhkhawm atangin vawinia sum kan va hlan a program kan hmang zo chiah a helaiah hian an zirtirtu. Zinga mi pakhat awm a, ani hian an school chanchin tlangpui leh hei tuna kan awmna room te hi eng atana hman nge a ni tih te min han sawifiah sak thuak thuak se la lawmawm ngawt ang hming leh i nihna te nen. Awle ka lawm e, ka hming chu PC Lalrintluangi a ni a, Shalom Special hi kum sang hnih atanga ni a, a hawn tan ni atangin vawiin ni thleng hian he sikul ah hianin hei ka la taksa chak lo chungin amah erawh chu missionary ten hmun dangah te kan kal ve kan tual chhungah nge kan mit hmuh phak rengah kan a lo awm reng mai a hei hi kan missionary hnathawhna a ni tiin lawm takin lungawi takin tui takin vawiin ni thlengin kan la thawk mek a ni a hei vawiinah hianin ah eh Pu KL hminga eh youtube channel neitu a rawn kal hlauh mai a lawmawm kan ti a hei kan sikul te min han tlawh a eh hei helai hmun tuna kan awmna hi eh hei helai hmun hi eh OPD room kan tia eh naupang rual ban lo te taksa ban lo exercise an lakna hmun a nia therapy kan pe thin a hetah hian an mamawh dan a zir khan chuan hei cycle te kan nei a hei hi eh naupang ke lam chak lo te khanin eh an tlawh a amaherawh chu he cycle hi kal theih kal thei a ni lo a a hmun a ding tawp a ni a tihian ke exercise an lakna a ni kan hmang tangkai hle a ni chuan hei a thlanga ball ball lianpui violet rawng awm te pawh hi ball in va nei lian ve te pawh hi an rawn ti thin a ball pangngai a ni lova naupang exercise lakna vek a nia a chungah hianin an han bawk a. Chuan balance an zirna te pawh a ni pah a ni. Hetia bawk chung hianin anmahni kha an taksa te a lo tang a, an kut ke te an han hmang ve a tikhan tla mai lo khanin eh balance te an zirna hmanrua a nia. Chuan hei a hnuaia chhuat chhuata carpet kan ah dunlop kan phah hi eh naupang kan pekna kan mut tirna thin a nia. He room hi kan sawi zau lawk ang a ih S_S_A in eh Elite Middle Sikul awm laia an choka hlui kha a nia. Chu chu keini hianin e kan mamawh emai kan indaih si lova kan lo hmang e kan ti a, phal takin mi an hmanhawh tir a. Rawng te kan han hnawih tha, kan rawng hnawih te hi hei a bang te hi a rual lo viau a, amaherawh chu Hlawhfa lakna tur te kan nei lova, sikul naupang ho ina an hnawih a nia, a rual tha kan tia mawi kan ti ve em em a, tin hei a chhuatah hian carpet te phah ve a lo ngai a, naupang chet tlatna tur a nih avangin carpet leina te kan nei zo lova, Pi Vanlalruati Serchhip Bazar a dawrkai lian sawnin e in mamawh ang chu ka lo pe ang che u a ti a, carpet te min pe a tiang hianin kan han phah ve a ni. Chuan helaia chair kan hmuh chair te reuh te a pawl. Hei hi, hemi hei taka hi han en vang vang ula eng atan nge pawh in lo ti mai thei a, naupang rual ban lo, taksa rual ban lo thutna tur bik a siam a nia. Bawp chip tlat te, bawp kak tlat te an lo awm a, bawp chip tlat thutna tur bik a ni. A laia hi hei a tih pawn pawng a awm a, hei hi an bawp leh bawp inkarah hei hi rawlh luh tur a ni a, a bawp chip tur kha hei hian a veng thin a ni. Chuan hei helaia hi hemi tuna ih hei pu pu driver ana khawih mek hi standing box kan ti a, a state bank ho ina min rawn sponsor kha a ni a, hei hi naupang ding thei lo din zir na hmun a ni. Tihian hei a hnuaiah hianin a chhawngin a awm ta a. A naupang a a mamawhtu a zir khan an san deuh chuan a hnuai berah leiah te an ding ta a, chuan an tet deuh chuan a step kha tian kan dawh chho leh zel a, tiang chuan naupangin din zir nan an hmang a, a va zau hiau huau ve pawh in lo ti mai thei a, lukham sei deuh ang te hianin kan kam tawt tlat a, tiang chuanin tlu thei lovin naupang kha an awm thin a, din din zirna a ni. Chuan hetiang laia thil bawl ah thil mum sei deuh deuh awm te pawh hi ah naupang ho bawh zirna vek a ni. Chuan an han bawk a, an kutin ih hma lamah ih an an zuk in beng a, khatah khanin anmahni kha ih an taksa khanin exercise kha tha deuh a pe a, tiang chuanin an ban te pawh an kiu ah te kan han tuam khawng a thlep thei lovin Chuan helaiah bolster kan tia heng hi bolster hi an han bawh a, an ban kha a char in kan dah a. Chuan khami rual khan an hma lamah te kan lo chhaih a, kan lo au a, ring in ring tung thei lo te pawhin tiang khan ring tun an zirna hmanrua te pawh a ni zel a ni. A va tha ve aw hei in in naupang enkawl dan a tha hle hei equipment pawhin lo nei tha e. Aw a i duhthusam hianin hmanrua hi kan nei lo em zawk a. Ih, tin chu bakah kan hmun hma te hianin a zir tawk lo bawk a, hmun hma kan nei zim a, a thawktu ni se pahnih chauh kan ni bawk si a. Kuminah hianin naupang hi admission rawn ti hi 27 an awm tawh a, rilru leh taksa a rual ban lohna chi hrang hrang nei te admission rawn ti 27 kan nei tawh a, chuan admission fee hi kumin atangin cheng zanga kan ti ve a, chuan ih. Admission hi khar hun kan nei ve lo a ni. A chhan chu vawiin nia mamawh lo khan accident avang pawhin naktukah he sikul hi a mamawh thei a ni. Aw, chuvangin admission hi kan khar ve ngai lo va, kum tir atanga kum tawp thleng hi admission kan hawng tawp mai a ni. Chuan heti laia hei sikul kal kan duh tawh si a, tuizem kan tuizem neih hmasak kha a lir a thli tleh khanin a chhem thla a keh vek mai a tih ngaihna kha a awm ta si lo va, ah Mizoram Rural Bank ah kan tlan lut tawp a, chutah chuanin manager khanin ah C_S_R scheme atangin tih dan kan zawng dawn nia a lo ti a, chuan C_S_R scheme atangin Sintex hi liter 2000 hi. Lei sak a, chuan an chungah kan lawm hle a, sikul te pawh kan kal theih phah a ni. Tam tak chuan enga tinge si tui in neih loh vanga sikul in kal theih loh te pawh an ti a, kan nau te hi rual ban loh an nih avangin thut hmuna zung mai te ah ek cheh mai te pawh tawng mawi lo ni lo sela, an lo awm zeuh zeuh a, an kaih tum phei chuan zun te an che ek te an cheh thin a, kha vang khan ni khat pawh tui tel lovin sikul kan kal thei lo a ni. Chuan hei hei helaia kan dawh thinga kan dawh te hi aaa wheel chair nawr kaina tur a ni wheel chair tel lo chuan keini chu kan kal thei lo reng reng a aw wheel chair kalna turin aaa a hman theih tawng tawng chuan tiin kan thing zai neih sa ten a kan hruaitu ten hei an han dawh chawp rum rum a ni. A lawmawm hle mai. Pi Lalrintluangi, Shalom School zirtirtu Pi Lalrintluangi i chungah KL Mizo Production kan lawm tak zet e. Kan lawm e.